He biakinn lunga thil ziak hi Pathian ropuina turin kan hawng a, kan chhiar ange. To the glory of God, Pathian ropuina turin Sialhawk Corps Prayer Hall is graciously opened and dedicated by Colonel Lalhmingliana, Colonel Lalhimpuii on 18 March 2022 tih a ni e. Lalpa chu fakin awm rawh se. Tawngtaina kan nei ang aw, tawngtai ang. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei kan puipa leh kan inngahna kan rinchhan vawiin niah hian danglam lova i mite chu ngaithatna lantirtu kum za kalta chhunga Sialhawk Corps-a i khawngaihna kan chan tak zawng zawng te avangin i lam kan lo hawi a lawmthu kan rawn hrilh che a ni. Lalpa i khawngaihna te hi vawiin niah hian kan chungah nasa takin i lantir a. Kan that lo ang te, kan fel lo ang te hian min thung rul lo va, khawngaihna in min veng thin a, min hliah khuh thin a, mu in a lo chunga thla a zar a thla te a chawi thin angin Lalpa chauhin a chawi thin, hnam dang Pathian te ni lovin ti a kan hmuh ang khan he Kawra sipai te pawh hi bul tan a ni atang khan i lo chawi thin a, hun harsa leh hun khirh tak tak an pal tlang lai te pawn an hnenah i awm zel a. Josefa hnenah chuan Lalpa a awm zel a tia Pathian thu kan hmuh ang khan an zin kawng an zawh kum za chhung an zawhna zawng zawngah hian Lalpa i awm thin a vawiin i hruai thleng hi ropui kan ti em em a kan fak che lawm thu kan hrilh che a ni. Chu kum za hriat reng la tan chuan i tan biakinn an phuah a. An chakna te, an theihna te pawhin a tlin tawh loh hnuah pawh tanpuitu tur te i pek belh chhuah zel a. Lalpa vawiin nia chuan i tan, i tan liau liau a an lo buatsaih chu he kum za hriatrengna niah hian hawn thei a lo awm ta te hi ropui kan van ti tehlul em? I khawngaihna a ni tih erawh chu kan hria. Kan lawm a, lawmthu kan hrilh a che. Thahnem ngai taka tha leh tuisum leh pai leh theihna chi hrang hrang te, ui lo leh Lalpa thahnem ngai taka petu te vawinia hian kan hre reng. Chung ka thinlunga thu sawitu a hmasa in lawmthu kan hrilh che a, an kut te ti chaka haw u i thawk ang u tia thahnem ngai taka thawktu te avangin I hming kan fak a, lawmthu kan hrilh che a ni. Biakinn chu mihring tan a ni lo va, Biakinn chu Lalpa tan a ni i tih ang khan i tan a thahnem ngai taka an sakna hi i chhinchhiah sak dawn tih kan hria. Solomona hnenah khan in lar a, Davida hnenah in lar a, Davida ina biakinn puah buatsaih a tum lai khan i lawm em em a, i thla te lal tiang i hmai lovang i ti a nih kha. Chuvang chuan Lalpa, vawiin niah hian thahnem ngaitute nangin malisawm leh dan tur ka ngaihtuah hian ropui ka ti a, he chhuan, he generation ah he biakinn hawn a lawm thei ta pawh hi ropui kan ti. Lalpa lawmthu kan hrilh a che. He in hi tan kan hlan e. A chhungah hian lo cheng la, Thlarau Thianghlim lo zalen ang che. I miten he inah hian zirtirna tha dawng sela, I miten he inah hian damna chang sela, i miten he lai hmunah hian zalenna famkim chang sela, Lalpa he lai hmun atang hian nang chu chawimawiin awm zel ang che. I ropuina tur leh Lalpa i ram zo zelna turin he biakinn tlawm tak hi i hnenah kan Lalpa Isua Krista hmingin kan hlan e. Amen. Lalpa Isua chu fakin awm rawh se. Amen. Chhandamna sipai pawl Pathianin awmpui zel rawh se. Amen. He tunah chuan biakin hawnna hi kan nei anga. Ka kawr bawk che hi beizawng hian ka hmang tlat mai an hrethiam dawn nia ding lam hi. A thiam zawng a ni lo tlat a ni. Leh Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim ropui na turin he biakinn hi lawm takin a lo hmang e. I biakin hmun chhung kawt laia ni khat awm hi ni ni sang khat aiin a tha zawk si a. Suahsualna puan in te awm ai chuan kan Pathian inah kawngkhar vengtu nih pawh ka duh zawk a ni. Lalpa Pathian chu ni leh kaw a ni si a. Lalpa chuan khawngaih leh na leh ropuina a peng a, dik taka awm te lakah chuan thil tha reng reng a ui lo ang. Aw sipai hote Lalpa, nangmah ringmi chu a engat thawl e. Lalpan a thu thianghlim kan za tan mal min sawmsak rawh se. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa i hruaina duhawm tak leh ropui tak kan chan mek te avangin lawmtu kan hrilh che a. Sialhawk Kawrina biakin an sak te, in centenary an lo thlen te lawm turin hma tak atang khan nasa takin an inbuatsaih a. An inbuatsaihna te, an duhna te nangin hriatsakin vawiin an duh hun takah biak buk hawn a lo ni ta te hi kan lawm em em a, i hnenah lawmthu kan sawi a ni. He biak buk hi i kutah min vawnsak la, thlarau a inpuan chhuahna atan min neihsak la, mi chak lo te nangin Chakna thar i pekna hmun atan min neih sak la, he maicham reng pawh hi i aw chhuahna atan hmang la, a za vai hian thlarau thianghlimin min luah khat sak thin ang che. Tin, vawiina lo kal te hian vawiin hun kan hman tur tin rengah hian malsawmna thar kan dawng theuh theihna turin kan thuchah puang chhuaktu pawh Lalpa nangin hriat thar thih leh la. Nangmah leh nangmah rawn in chawi mawi leh ang che. Min chhangnamtu Lal Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn in hlan e. Amen. Tunah chuan kan Territorial Commander Sawma Souvenir release na a rawn nei anga chu hemi zawh hian ko leh ngai lovin Technical Report pe turin CSN a lo ding nghal dawn e. Souvenir buat saih tu ka lo kal mai langin. Souvenir hi a chhiar te lama sawi nan dawnna tur leh chanchin dah thatna pawimawh tak aw tana lo ni zel tur hi tun tan te leh Kan chhiar pawh a Pathian awmpuina a thar a, he kawrina a tam te kan hriat chhuah thar lehna hmanrua a lo ni ta turin he Sialhawk Kawr kum za nawmna video hi lawm takin kan tlang ta vek. Pathian hian a kan hlan ange. A chhungah hianin takin a kan rawn sawi phawt ang a, hei phek. 68 a awm a, thlalak te chuanga thil ziak pawimawh tak tak te a awm bawk a, hei hi thil tangkai tak tur a ni e, Pathian nena i hlan ang. Lalpai hnena kan rawn thlen tawh angin kan nunna te, keimahni thil awm zawng zawng te leh khawvel leh chhunga thil awm zawng zawng te hi i ta an ni a, Vainia pawhin i kohhran te hi thisen ai lei i ta a ni. Lalpa he Sialhawk khaw min enkawlna kan ngaihtuah hian ropui kan ti em em a, hlawm chu kan hrilh che a. Chumi hriat rengna tur atana kan zin kawng te leh heng biak buk kan sat te chhinchhiahna tur atan tunah hianin Khenek ngaitu ten souvenir an lo buatsaih chu kan lo tlang zarh ta a. Heng lehkhabu beitham tak mai hi i ropuina turin nangin mal min sawm sak la. A chhiar leh a en leh a hmu te nan an chhiar a en an hmuh hun apianga nangma kaihhruaina nasa tak mai he pawh rem kum za chuang zet an lo tawn che hre reng chunga. Nangmah hnena lawm thusawina nena hun kan hman theihna turin chhiartute tan nangin kan zavai tan hman sawm sak ang che. Lalpa Isua Krista hmingin hnenah kan hlan e. Amen. Lam ni lovin tlangpui thungin an pawh sap ang a, tin tunah khan kan TC in souvenir an hawng a, chumi hma kan sawi chu chu kan souvenir hi famkim lo hle a ni tih kan hria a, a buatsaih thu-ah Mi hlui tak te, mi rei tak te an ni lo a, an hriatna a tawi em em a, tih kim loh tam tak a awm a, kei ngei pawn kan thlir a, tih hmaih pah te pawh ka la nei fo a, ngun leh zual lai thlir phei chuan tih hmaih pah loh nualin ka ring a, chung kawngah chuan ngaihdam dil nghal a ni tih kha ka sawi duh a ni. Tin, kan inkhawm hi kan sawi leh lawk ang a, hei tlema kohhran a luh thu lo kai chu a hriat thiam hmasa a, vawiin hi practical report kan tia chhan chu biakin hawn ni a nih vang kha a ni a, naktukah hian court hi chi lampangah kan lut leh ang a, vawiin chuan tui tak huan tur a awm lo va, an biakin sakta tlangpui report kha a ni mai dawn a ni tih a hre la. Naktuk lamah hian Core Ministry lampang kha report na awm leh dawn a ni tih kha a awm a ni. Helai hmun hi tun hma chuan Pu Lalthimim hmun a ni a, Lal lo hmain Sialawk Lal hian Solution-ah mi biak Biakin hmun atan pek a tum a, hetih lai hian Sialawk Lal hi sipai pawl an ni, chu chu Pu Lalthima an tih kha a ni a, Pu Ngurliana te pawh Salvation Army an ni. Pu Lalthima in hmun chu aw a pek hmain sipai pawl pa ho lawm lutuk chuan thu an lo ti fur thu a, chuvangin Lalthima an pe ta lo niin an sawi. Pu Lalthima in hmun chu Pu Lalringa Father Paul a Lalbawi chuan a nei leh a, hun a lo kal zel a, pen tla kohhran te zawrin a inverem thei lo va, Pu Rohmingthanga zawr leh a rem leh thei lo va. Pai pawn hun zawt leh a pawn takin kan lei tur ta a ni. A lei tur hi headquarter in cheng nuai khat sin li min pe a ni. Hei hi a building ah tak chuan a hmun ah tak chuan nuai khat a ni a, mahse a sangha dil leh a ram a huan ram kha in lei theih loh chuan a hmun chauh chu an awm zial nei lo ti a sin li in hei hmun pahnih kha kan lei leh a, vai hian nuai khat sin li a ni. Helai hmunah hian biakin vawi hnih sak a ni leh a, a vawi khata chu Commissioner Chiang Hnuna nan tlem vawi khat sing thumin tha takin min sak sak a, a hun lai chuan biakin mawi ber a ni a. February ni 22, Chan Cross khua pasarih Cornel Sawichhunga PC in a hawng a, a vawi hnihna chu kum za chhungin vawi ruk sakna tur a inta a, hetiang hi biakin len zawng a ni. A dung kha nia kan buai deuh nuai mai kha vawi ruk kan ti daih a, a chhan chu nak tuk a ri pawh tur kha awm a, a tawp lampang vawi tih helai hmun a vawi hnih sak thinah khan kan rek hung thei ni tih kha ka sawi a, vawi hnih kan sak vawi hnih kan sak hi a vawi rukna tur a ni pawh hi thinah khan. A dung fi 60 a vang fi 32 niin a chung hi steel structure niin dynamo chi a ni a. Sialawkah chuan chi hmasa ber kan ni ve a ni. Tin ban hi a ban hi February 11 2014 khan hmun tan a ni a, a lungthu hmungtu hi Lieutenant C Lalrohlui Commanding Officer a ni a. Biakin sak lai hian rock quintal riat chiah kan nei a, rinna in biakin hi sak tan nghal a ni. Kan tum dan tak chuan centenary kum riat lo thleng leh tumah hian kan thleng mai dawn avangin biakin atanah hian thlatin rock quintal hnih lei la hluak ila tichuan kan sa ve hman mahna kan ti a, quintal riat kan lei chiah a, South Council-in a tia direct lai chuan lei lam apiang hi i phut mai ang a ti a, Court Council khan. Silchar riat kan neih khan kan thun tan ta a ni. Biakin sak nan hian mihranem ngai tam tak kan nei a, sum leh pai bakah tha leh zung tam tak senga seng an awm bawk a ni. Biakin sak nana sum thawktute kan ti a, hei pawh hi a rei ngar ngar lutuk a, ziah hmaih palh kan neih kan ring a, khangah pawh khan ngaihdam kan dil zel a ni. Biakin sak nan hian Upaw Tinkhuma a pa Captain Vela hriat eng nan cheng sanga ve Zola Zonliana retire leh chhungten cheng singkhat Suzothan Khuma father of Captain Ruatpuii cheng sanga Captain Sila Rohluii cheng sanga Pula Rohuna leh chhungte Rathutawin cheng sangthum DHQ leh DHQ in a chung china turin tang tawpin tina tha mai eng e. Cheng ngaihtu leh singkhat in pe a, THQ in tukverh leh kawngkhar in nan cheng ngaihthum min pe leh a, THQ tukin ceiling siam nan cheng ngaih hi min pe leh bawk a ni. Tin, pakuana hian Pu Israel leh Mawia Secretary PNP Sport Atiu te atangin cheng sim hnih an dawng a. Pu W Chhuanawma Vailakawn in cheng sing sing nga min pe a, Pu Ramawia Sailo Court General Champhai hnen atangin cheng vawi thum leh zali 40 min rawn pe bawk a. Zoramawia Owning Secretary te fate unauin cheng sing khat a rawn pe a, Bangalore ah hian cheng nuai ruk an dah a. Pu Kawlianpuia, Assistant Court Secretary James Sangriat a rawn pe a, Pu F Lalawmpuia, Son of Pu F Kapsanga hnen atangin James Sanga, Pi Lungkung hian ka tan chawhmeh tur ar min pe bawk a ni. Tin, bialtu Pu Tawnluia, Deputy CM hnen atangin Cheng nuai khat kan dawng bawk a. Building ip kan ti a, building ip bik kan siam a, kan kawr hian chu chu he biakin sakna atana kan ip siam chhan kha a ni a. Biakin sakna atana kan thawhkhawm building building atang hian cheng nuai thum leh 60 leh 3 2 27 kan hmu bawk a ni. A vai hian. Kan biakin sala sum zawng zawng hi cheng nuai 34 singkhat 50 167 a ni. Chu chu a tam viau mai thei a, mahse laiah hian kawl ina kha a sen hi kan chhut thei chinah a 25 leh 500 a ni a. A hnuah hian kan hna tlang tam ve ta hle mai a, hei kawl secretary in a dam lai a lo chhinchhiah a ni a. A pel tam viauin ka ring. Tlai hianin ka sawi duh lai pakhat chu kan biakin sak hi kan inrem em em a, sum kan hmuh hian labour kan chhawr ngai lo va, mistiri, head mistiri kan la a, helper chhawr kan tham lo va, kawi helper a an chang ngat ngat a, tiang chuan kan sum hmuh kha mistiri head chauh lo chu chhawr kan phal lo va, kawi mistiri kha An thil ngat ngat a, sum sen chen nan kan ti a, tiang chuanin kan tha leh zung tam ve em em a, 20 zanga ti kel hi chu 20 zanga hi a pel viauin ka ring, chu chu kan biakin sak nan a ni a, kan tha hi tunlai reh a chhuakin cheng nuai vel leh singsa leh sangna a ni a, khang te lehna ben vek khan nuai 34 singkhat 40 167 a ni. Tin, Biakin property bik hi kan sponsor ang a, hei quarter property te pawh hi sponsor chu kan la chuang ve lo maw ti mai thei a, amaherawhchu Biakin bik a nih vang khan Biakin bik atana property leh eng emaw min pe tu te hei pawh hi tih hmaih kan nei tho ka ring. Kan saw duh deuh hlek a, ngaihdam kan dil zel a ni. Biakin dar ruak chi hi Chaldaia Sergeant Major hmasa ber khan min pe a, hei hi kan dah tha ta a, a huak a huak chi nia silo pawh chuan aia dar ri tha awm lo a ni a, kan dar khai zawng zawng chu an tin e kan khai ai pawh hian a tha lawt lawk a, chuvang chuan Hmar chu vel chho zelah thlak te lo ngai ve a, chu chu Pu Chaldai hian min pe hmasa ber a ni tih kha an hre duh a ni. Silchar a mi a zilei ni awm e. Sound bawk Pu Lalrinzuala leh chhungte Thutthleng Khawsawn 33 Pu Ramthianghima te chhungin an nu leh pa leh nau zar an hriat reng nan. ti a. Tuangsan kula lu chhuakah letin let hriateng nan a nupui Ui pulpit set umin Chanzau a kawr treasurer Tui Rual Kaw a pu Major Aimunah hriateng nan an rawn pe a. Biakin dar bawk tuna kan khai thar tak hi kula len Zama te chhungkuain an fapa Vanram Ngaia hriateng nan an pe a. Centenary lungphun hi Ivan Lalruati, Home Secretary leh fa ten an pa Zaithangpuia pawh Secretary hriatreng nan an pe a. Pu Lalura leh Pu Biakdawla te hriatreng nan a tu ten biakin thutthleng an siam ve ve bawk a. Platform chair hi Pu Lalthlamuana SDO Bethel pawh hei hi a la lang lo va, kan siam mek a. Khawngaih ti mai thei a, kan siam mek a, kan hun hi sponsor tu te an tlai deuh theuh thin avang khan hman lo deuh hlek a la ni a, mahse a hun ko na ngai chuan Pathian zar chu kan hun hman mai thei chutiang vel chu a ni, tha taka siam tir mek a ni. Pula Thlamuana SDO Bethel Store leh Pu Jimmy Laltanmawia Welcome Star hian Bethel Store leh Pu Lalhmuchhuanga Bethel Store leh Pu PC Lalhruaitluanga Kalaksar hian Bethel Store ten platform chair pali an siam sak mek a ni tih kha kan sawi duh a ni. Silpauline hi Pu Hmingthanzaua Court Secretary kuain pahnih an chhan chho bawk a. Pulin carpet hi chi chhuan ami Holy Treasurer leh pa ten an pa Pu Biakthanga CSM hriat reng nan an pe bawk a. Pi Zampuii te chhungkuain a pasal Pu Rinkima hriat reng nan cheng si khat an pe a. Tih pawh hi a petu thinlungah tak chuan chhuat hi mam zawk a chu an duh a, chu chu kan chu hman tak tih lo a ni. Tho a ni tih kha kei la tha ang e. Platform club kan tih hi Parent Ruata Court Secretary Chan Maria Store leh Ceremony Club hi Tuna Khua Court Treasurer Chan Maria Store in min hmu bawk a. Tin, Pu Rohmingliana hriat reng nana nupui Pi Biakchhunga leh pa ten cooler pawh a lo thleng thar hlimnah khan cooler tha tak mai lan hmuhsak bawk a ni. Khang kha report tlangpui deuh a ni a, kan report hi a sei tawh te kan hlau a, hlim lo deuh awm pawhin kan la inhmuh tha zawk thei la zel tura ngai ta ila thain ka ring a, vawiin hianin biakin tha tak mai chhe thei tura tha leh tui ngaihtuahna sum leh pai cheng zawng zawng te chungah court aiawhin lo thu kan sawi ni se ang e. Amen. Lawmawm e, report ngaihnawm tak kan han ngaithla zo ta a, tunah chuan tlangval Lalchhanhima khawbung solo turin kan sawm ang a, hemi zawh hian tawngkam nei turin Captain Lalchullo-a Khawbung zio kan sawm dawn nia. Aw Pathian ropui nan ri ve zel thin lo chu tih la sawi. min han sak sak a, lawmthu kan sawi mawlh mawlh e. Tunah hian eng emaw thil kan han hawng lawk ang a, hemi Sialhawk Corps tana thil pek hlan duh te kan awm chuan lo ding chhuak ula chuanin hun inhawng teh ang a hlan tur an awm ang aw. Thil ropui tak chu ni hauh lo a, marawh chu Sialhawk Corps ten biakin an hawng dawn a ni tih kan hriatin enge kan tih ve thei ang tih te kan ngaihtuah sa chuan mai zawk te pawh kan han inrawn a, biakin sana turin an tihsak theih chuan an ti a, siau lo ding sela kan hlan mai ang e. DYS te chhungkaw chungah lawmthu kan sawi e. Anni hi nachang an hre khawp mai a, hmun dangah te pawh thiam hi an lo ti zeuh zeuh thin a, a lawmawm hle ni tih ang ang rawngbawlna ngaihsak mi kan han nei hi. Tunah chuan solo turin Lily Lalthakimi an ti a, hei hi nula tho a nia, nula tih tur tho a la ni. Chuan ani solo zawhah hian kan Territorial Commander thuchah te sawi turin kan sawm ang a, hei kan Commanding Officer hi tawngkam hnih khat han neih ve te chu E, ngaw rawh ka theihnghilh dawn a ni tak e. E, nula, nula tho a ni Lily hi. Nula Lily a zai zawhah Captain Lalchulova CO khawmung kha an sawm ang a, chumi zawhah chuan e, kan PC kan sawm dawn a ni, lo sawm ang u. Tih hlain Pathian ka rawn fak dawn a, Pathian malsawmna kan kut hnathawh te Pathianin mal min sawmsak a, vawiinah temple mawi tak mai Pathianin min han dinsak hi a lawmawm em em a, Pathian chu fakin awm sela, helai temple ah hian mi mang ang te rawn tlan lutin damna nen helai hmun hi an chhuahsan theihna turin Pathianin he temple hi malsawm rawh se. Pathian ropuina mihring thinlung a inchengin tih ka rawn sa mek. Mihring thinlung a inchengin kutte malsawm pui ni e. I buatsaih sa engkim anin i temple mawi rawh. Hallelujah. Sipai zawng zawng te Lord Jesu Krista hming chibai kan bu chu a. Hei program seat ah kharin Captain Lal chu lova ka bung sio tih a ni a. I Captain Vahel Van Lal chu lova ni dah thin a, a hming hi sawngbawl hi nuam deuh te pawh a ni mai thei a. A chang chuan Captain Lal chuai lova te min biak a a tum a a ṭhelh tam lo e ka tia hrethiam hrethiam khawp a. Van Lal chu lova ti nana hi chu te te min biak ṭhin te hian chuti a mawi em em mai a chu te han tih pawh kha chuti laiin kan Federal Cross Kan bia mi kan nei lai mek a khianin Pu Chul min ti a, Pu Chul han in nei chu a kan ro hmel em em mai le e Pu Chul lo ti min nei na kan lawm leh zual tur ka hre ka ni thin a, Pu Chul han in nei chu kan ro leh zual hmel lutuk a, umm le vawi nia i he hun hi kan ngai pawimawh em em mai a, khawpui kawr a sipai ten tam zawk a rawn kal te kan chak em em mai a. Selo pawh ka nei hian rawn bawm a, theih tawkin theih tawpin ka lo chhuah thin a, tin a bik takin Selo pawh te hian khawpui pawh hi aah min luh chhuah dahin aah tanpui kan neihna ah te tin aah han kan deuh kan han ngaih chang te kawr pawh reng em lai tena aah Min duh chhuahtu leh thlarau lam kan thlarau lam ang chaw te min hui thintu te in nihna hi kan hre reng a, Venia pawh hi aah Kawra kan khawl hmasa te leh sipai te tam zawk in kal kan chak em em laiin kan boruak te han tirin khawpung lampang boruak te la rit ang reng hle mai a, chutiang te avang te leh thil dang hrang hrang avang ten a tul thil avang te hrang hrang te pawh a nia nge tam tak kan rawn kal thei lo pawhin kan ti hle a. Mi pali kan rawn kal a, hetiang te chuanin kan motor officer te nen hun kan rawn hmang thei a, a rawn kal te hian rawn kan ti hle a ni. Hei Centenary kumah biakin nuam tak mai ah ropui tak mai Pathianin an din sak cheu hi kan lawmpui em em cheu a. He kawr atang hianin Pathian rawngbawltu, Pathian ngaih mi ropui, full time a Pathian tana rawngbawltu a ah tura inpe lo chhuak zel se tih hi kan duh chu sam te leh ah vawiinah hianin he hun kan lo thlen hianin ah kan tawngtaina te a ni a, vawiinah chumi chu lo thleng zel se tih kan duh chu sam a ni. Pathian malsawmna tam zawk lo chang zel ula, he ah aw hi ah. Thlarau lampang chu chaw mi tam takin an lakna kaw lo ni zel se, midangte te tichaktu atan Pathian hmang zel cheu hmang zel cheu sela tih hi veineiin kan duh chu zam a ni tih kha kan sawi duh a ni. Centenary min lo thleng te biakin ropui tak mai Pathianin an hawn sak cheu hi an pe cheu hi khawbung kaw ten kan lawmpui cheu a, khawbung bia a siam ber aiawhin lawmtu a Kan rawn sawi chu ka rawn sawi a ni. Le lawmpuina thil pek kan hman ve cheu kan duh a, helai hi kan dah a, hman te pawh rem tan zawk ang e. Kan siam kan dam duh sak mai se la. A lawmawm hle mai Khawbung Sio bial te chungah lawm thu kan sawi a, nula Lily ka tha tak mai biakin kual liau liau a kan hranghlui tena an lo phuah tukinah min han sak sak a, lunglen thlak pawh ka tia hnenah lawm thu kan sawi a ni. Sio hi hun engemaw an hman a duh ka ring a, biakin han hawn tlakah chuan a hawn ni hun berah Sio ina tawngkam han nei loh kha chu dik lo mai thei a, chuvang chuan lo sawm ve leh phawt mai teh ang. Hallelujah! Hmasa in kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai tha ber ka lo buk cheu a. Vawinia biakin hung theia hun tha leh boruak tha te min petu kan Pathian chungah lawmthu awm rawh se. Vawiin ni kan hun hmanna tur atan hian Core Council in ngaihtuahna hrang hrang te a hmang a, chumi ah chuan kan Territorial Commander hi beiseina te kan han nei a, kan beiseina ang te min rawn tih hlawhtlin sakin helai hmunah kan zingah a rawn tel thei hi kan lawm a, chumi ni mek lai chuan kan TPWM erawh helai hmunah min rawn telpui se kan tih laiin phai lam atangin hual tha te an awm avangin helai hmun min rawn telpui thei lo erawh Pawi kan ti a, kan hre reng tho a ni. Kan zingah helai hmunah rawn thu lo mah se, kum khat an nihna angin a rawn tel tho ah kan ngai a ni tih a kha kan sawi duh a. Tin, kan Divisional Commander te nupa leh Divisional Youth Secretary te, kan Editor te leh Bialtu Commanding Officer helai hmuna lo awm tawh te leh khaw thenawma min rawn telpuitu te zawng zawng vawiin hian Core aiawhin kan lo lawm cheu a ni tih kan sawi duh a, tin Aizawl tlang atang te, tin helai kan khaw chhunga Kohhran unau te kan hnenah min rawn telpuiin in hun hlu tak in rawn sian avangin lawm thu kan sawi tak meuh meuh a, tin hei CRC Pastor lah ngei pawh kan zinga rawn tel thei hi kan lawm tak meuh meuh a ni tih a kha kan sawi tel duh a, tin thil pek hlu tak te min han pe hi kan lawm a. Tin vawiin he hun kan hman zuah hian tisa lam ruai te ṭheh turin kan inbuatsaih a ni a, tah chuanin tumah a haw lova ruai te min tirpui theuh turin inzavaiin kan sawm cheu ni e, ka lawm e. Hei kan inkhawm hi a la rei lo a nia, kan tan kha chu tlai deuh raih a ni a. Kan Territorial Commander kan sawm dawn a, inhnung te pawh sam tawh kha mai thei a, in ding ina Pathian ropuina turin Hallelujah rual hi ka rilru a awm tlat mai a. I han Hallelujah dawn teh aw i ding teh u. Biakin min pe tu Lalpa fakin awm rawh se ka tiang a, Hallelujah hlim takin kan ti dawn nia. Biakin min pe tu Lalpa Pathian chu fakin awm rawh se. Hallelujah i ti leh ang aw, kha ai ring deuh khan a lai tlar kha la ring lo. Biakin min petu Lalpa Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. A lo awm e, i lo thu ang u. Tunah chuan kan territorial commander. Zetin pa chibel buk tur a ni, a ti a ni. A chang chuan a hmun hma avanga kan buaina te hi tam teh u. John Cowles-a khanin a ti a. Kohhran te pawh hi Pathian chibai buk tur kan nia, Pathian rawngbâwl tur kan nih lai hian chanchin tha hril tur, Pathian chibai buk tur thlarau a Pathian chibai buk tur kan nih lai hian a pawimawh zawk ngaih pawimawh lo va, a pawimawh lo zawk ngaih pawimawh palh mai hi ur tak mai a ni. General John Cowles-a khan a ti a ni. Vawikhat chu court pakhata ka awm laiin a tia General khanin, Engtin nge thlarau bo kan chhan dam ang tih lam reng reng kan ngaihtuah lo a, biakin kan han sa a, kan biakin kawngkhar rawng hi nge kan hmu em tih hi kan sawi tawp tawp mai a, a ti ve bawk a ni sa pawh zingah nangni pawh hei biakin in han sa ta a, tunah chuan Engtin nge thlarau bo kan chhan ang? Engtin nge Pathian hnen thleng tawh lo te Pathian biakinah kan hruai then thei ang? Engtin nge thlarau leh tih tak zeta Lalpa kan chawimawi thei ang tih kha vawiin chu kan ngaihtuah ngai lo. Kan duh dan ni lovin, kan tum dan ni lovin, kan biak Pathian a duh dan zawk hi a betute hian, a chibai buktute hian kan ngaihtuah ngai. Pathian chu thlarau a ni a, Pathian chu thlarau a ni a, a chuai buktute thlarau leh tih tak zet a ti a ni. Thlarau a Lalpa chibai buktu turte Lalpan a zawng mek a ni. Thlarau a Lalpa chibai buktu turte Lalpan a zawng mek a, chung a zawn hmuh zingah chuan kan tel ve tih kha kan ngaihtuah ngai. Tin, helai a tih tak zet a tih lai hi, A ngaihnawm ang reng khawp mai sap tawngah chuan Truth a ti. thutak a ti a ni. Thutak Pathian chi Pathian chu thlarau Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buktu te thlarau leh ti tak zetin thlarau leh thutakin chibai buk tur a ni a ti a ni. A lem a duh miah lo. Tin Bible ah khan nge hmel ti kha kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni, keimah kal lo chu tumah pa nen an thleng ngai lo. Bible in a thutak a sawi reng reng hian Lal Isua nen a sawi zawm zel. Chuvang chuan Pathian chibai buktu ten Pathian thlarau in chibai buk kan buk ang a, Pathian chu a fapa Isua kal tlangin chibai kan buk ang. Isua kal tlang lovin Pa nen tumah an thleng lo, Isua'n a ti. Hei tunlai hunah hian sakhua te kan la na ta khawp mai a. Isua tel lem lo a, i sakhuan atanga Pathian chibai buk tum te pawh Mizo zingah pawh hian kan nasa tawh mai. Mahse, Pathian thuah chuan thlarau leh tih tak zet, thu tak, tih tak zet tih laia thu tak tihna a ni a. Chungah chuan Isua thu tak tel lo chuan Pa nen a tel theih miah lo. Chuvang chuan thu takin hria a, thu tak chuan bawi a vang ang che u, Bible chuan a ti. Chuvang chuan thlarau leh tih tak zeta vawiin hian chibai buk turin i inbuatsaih thar ang. Tin a dawtleiah chuan nichinah khan kan han chhiar a, Pathian in, Pathian in in nih leh thlarau, Pathian thlarau nangmah nih awm reng tir hre lo em ni? Tu pawhin Pathian in chu ti khaw loh chuan chumi in chu Pathian in a ti khaw lo ang. Pathian in chu a thianghlim si a, chu chu nangmah nih in ni e. Ropui ka ti. Vawiin Pathian biak in Pathian chibai kan bukna tur hmun kan buatsaih a. Chuta kal te chuan Pathian chu thlarau leh tih tak zetin chibai kan buk tur a ni. Tin chu aia ril zawk pawl an sawi chu biak in kan siam sak ang bawk hian he taksa hi ringtu te taksa hi Pathian biak in a ti a ni chu mawle. Ringtute taksa hi Thlarau Thianghlim chen na nih avangin, Thlarau Thianghlim awm na nih avangin, Thlarau Thianghlim khawsak na nih avangin ringtute taksa, ringtute taksa hi Pathian in a ni a, Pathian in in tih leh Pathian Thlarau nangmah nih awm reng tih hre lo em ni a ti. Hei hi Zoram Kristian ten A bik takin kan ngaihtuah chian a pawimawh khawpin ka hria, biakin kan awm hian. Keimahni ah hian Pathian Thlarau Thianghlim a awm avangin a awmna in a hi a thianghlim a, a ti thianghlim thin an pa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan taksa, rilru, thlarau tih thianghlim a hi keimahni a awm thlarau ina a thil tum a ni a. Korinah chuan, Korin thawhni kum chungchang sawmparuk chang sawmparsarih ah chuan, Lalpa chu thlarau a ni a, Lalpa thlarau awmna apiangah zalenna a awm. Chutichuan keini chu kan zai mai khup lovin, darthlalang anga Lalpa chu nenin, ropuina atanga ropui zelin, chumi anpui Isua anga awm ngei turin Thlarau Thianghlim tih danglamin kan awm thin a ti. Thlarau Thianghlim keimahni a awm hian a awm keimahnia mihringa te hi a awmna te hi Isua anga min siam thar zel, Isua anga min siam thar zel hi a tum a lo nih chu mawle. Lalpa chu Pathian awm rawh se. Chu chu Thlarau Thianghlimin ringtu din te nuna a thil tum a ni. Hei thil mak deuh mai chu Mizo zingah hian thlarau kan ngai pawimawh khawp mai keimahni thlarau. Mahse kan taksa, kan taksa tana tha lo lam hi kan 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 chakna, kan habit avang te, kan duhna avang te hian pawi tih lohna hi kan ngah em em a khawvela ringtute zingah hian Kan taksa hmangaih lo ber kan ni tlat. Ruihtheih thil zuk leh nuam para a i khawlo nasa ber te zing ami kan ni tlat. Hma deuh khan Korean Presbyterian ho in Korean Presbyterian ho in Chaltlang Kohhran hung an awm tawh mak an ti lutuk. Meizial an zual tia khatiang anga an rawn tih kha an hrethiam lo reng reng. chhan chu heng thil ina mihring a tih khawlo zia hi scientific pawhin proof a ni a. Khawvel pawhin min zirtir a, hetiang hian cancer te siam a thil tha lo tam tak a siam tiin min zirtir lai hian keini hian kan ti nasa em em mai te hi in en chian leh ngai. Salvation Army ah pawh hian tih thar leh ka duh a ni. Sawi ngai tawh miah lo tur kum za kan tih tawh hnu pawh hian heng thil te hi kan thuthlungah hian kan chian thar leh ngai ta ria Venia hian. Hei zawk ai Pathian biakin a ni a, Pathian Thlarau Thianghlim awmna ni avangin hemi tikhawlo tu chu Pathianin a tikhawlo ve ang, Pathianin chu thianghlim si a, chu ngei chu nangmahni in ni, a ti. Chuvang chuan keimahni hi Pathian biakin kan ni. Vawiin Pathian biakna tur hmun tha tak kan buatsaih lai hian a chibai buktu kan thlarau a tih tak zeta Pathian chibai kan buk lai hian keimahni nge pawh hi Pathian awmna in, Thlarau Thianghlim awmna in kan nih avangin Pathian in kan ni. Paul chuan a lo ti a ni chu. Chumi atang chuan engin nge kan nun dan tur tih te pawh hi kan ngaihtuah thar a ngai. Tin, chinah khan Lalpa thlarau awmna piangah zalen a awm tih te hi tha ka ti a, ropui ka ti a. Keimahni chuan kan intizalen thei lo, sim theih lo te kan nei tiro, mahni a inchhuah zalen thei lo te kan nei a ni. Min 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 bawitu hi awm a, kan sim thei tawh lo a, meizial te, drugs te pawh kan addict thei tawh lo te, thil tam tak nun dan phung tha lo tak tak addict kha min phuar tlat thei. Mahse chung zawng zawng aia thil ti thei chu Lalpa thlarau, mit mitthi pawh ti nung leh thei tu thlarau keimahni awm a nih avangin chumi zarah chuan zalenna kan chang thei tih chu ka leh Lalpa chu tukin awm rawh se. Lalpa chu thlarau a ni a, Lalpa thlarau awmna apiangah zalenna a awm. Chu chuan a chhuah zalen thei che. Vawinia hian i sim thei lo zawng zawng tawk a, a tih chiat sak vek thei che, a chhuah zalen vek thei che. Lalpa chu takin awm rawh se. Khawvel a awm ai chuan nangmahni awm chuan thil a ti thei zawk, Bible a tih kha. Chuvang chuan thil ti thei keimahni awm a, chu chuan Isua anga awm turin a ultimate goal a chu, a thil tum ber a chu keimahni Isua siam puitlin hi chu thlarau chuan min tih danglam zel, min siam thar zel, min tih danglam zel a ni. Isua anga awm ngei tura min tih danglam zel hi keimahni thlarau thiang thil tum a ni. Chu thlarau chuan a ti thei bawk Lalpa chu fakin rawh se. Nangmahni chu ti thei lo mai ni mahse thlarau zarah ka ti thei tih hi ringtute kan hriat a ngai. Kan tahna hi thenkhat tahna hi kan sawi mai mai nga, keimahni sim thei pawh hi ni vak lo then chu. Hman deuh khan America atangin rawngbawltu pastor rual an rawn kal vak mai a, Mizoram Aizawl ah sawn an tawng kha chu ka leh sak a ni. Scholarship an chhuk thla a, an zingah hianin thlarau hriatna nei te, tihdamna keng te an awm a. Hetia mihring mi tatia kan zuk hmu ang hian thlarau ram kha an hmu thei ni thenkhat chuan tin tihdamna te pawh an keng a. Mi khan an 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 pan nasa khawp mai a, an an indoor stadium lian berah khuan hun kan hmanpui thin a. An intlar nasa em em a tih dang lam ang ho kha. Tichuan an tawng ka leh sak a ti khan chutia an tih dang an tawngtai mai lai chuan kan hnung lam atang hian hmeichhe pakhat hian min min rawn awm a, Hminga a rawn ti a, Hminga ente hei ka fa hi tawngtai tir ve ka duh sia mahse min tam lutuk a ka chang ve thei si lo min pui ve a ti a. Kan hawi leh chuanin primary school kan kal lai daih tawh a mi kha. Kan thiannu hi lo nia, a fa kum 12 mi hi nia. Kum 12 mi si kha a rilru chiah hrang a, a taksa hrang miah lo, a lo la pua a, nau se nang chiah ni. Khawngaihthlak awm em em mai a ni. Chu chu aw le ka pui ang che ka ti a, nu kal rawh ka ti a, mi an awm lai khan hei hi ka thiannu nia, khawngaih takin a ni hi min lo tawngtai sak ve ta che ka ti a, tawng kha let bawk a. Chu chuan an lu chunga naute lu chunga kut a innghat kha Pathian thlarau in a hriat tir a, a mak asin. Generation curse a ti a ni. Chhuan an chhia a phur a ni hi naute hian a ti. Amah a sual vang a ni lo, a nu leh pa pawh a ni lo a ti. A pi leh pu atanga Bible lama an chhia a sawi tur kha chhuan an chiah chu a nu leh a pi leh pu te hun ngaiin Kraws ah lak kian sakin an awm lo va, a nu leh pa te hian ah hian lak kian sakin a awm lo a, chuvang chuan he naupang ah hian a lang a ni tih chu. Chuvang chuan tam tak ringtute kan tan a chhan duh vang reng a chhuah theih pawh ni miah lo kan tan a hi a ngaih lutuk. Mahse chuvang zawng zawng chu min chhuah zalen turin Lal Isua thlarau hian thil a ti thei. Pathian chu thlarau a ni. Pathian thlarau awm nga piangah zalen a awm. Lalpa chu fakin maw se. Lalpan a ti zalen thei che. Kha in la hre rengin ka ring a, tam tak chuanin Bible Council ah khanin Benny hian a unaupa kha lo kal leh Henry in a hmu. Kohhran hruaitute committee te khanin an lo buai hawt a, tawng leh turin min sawm ve leh a. Benny hina a lo kal thei lo a, Henry hina a unaupa a rawn kal a, kha pa kha Doris khaw chang kan lo kawm a, kan hawngtute khan hei tawng let tu tur a nia an ti a, ka va bia a, engtin nge kan buatsaih ang ka ti a, ai buatsaih theih lo a ti. A mak em em a kha pa kha Pathian thu a hrilh a, Pathian thu hrilh lai khan inlarna a hmu a, tin a changin mi a ti dam a khatiang kha a ni a. Zan khat chu tawngka leh mawlh mawlh lai khan Pathian thlarau inlarna a hmu ta mai a ni. Kawl kilni Zoram dung leh vang chhak leh thlang kawl kilni a thlarau sual ina thlarau sual ina Mizoram Kristian te an rawn bei dan kha Pathian an hmuh tir a ni chu mawle. Chung te chu keimahni tih ve thei ni lo reng reng. Thlarau sual in kan buan te tisa leh thisen an ni lo. He thim chunga lalna te thuneihna a tih dial dial kha thlarau sual chi thum sawi na a ni a. Kan buan te hi ringtutena kan buan tam tak hi thlarau sual a ni tlat a ni. Chung zinga sawi te chu burna thlarau sual te ti a, mahni intihlum duhna thlarau sual, khawvel thil itna thlarau sual te ti a, hohna thlarau sual te ti. Chung thlarau sual chuanin ringtu Zoram Kristian te min bei chu. Chung zawng zawng ai chuan chung thil ti thei tak tak thlarau sual min beitute ai chuan keimahni a awm Lal Isua thlarau hian thil a ti thei zawk. Lalpa chu fakir rawh se. Chutiang ang neitute chu kan ni. Chutiang ang awmna te chu kan ni a. Chuvang chuan Pathian chu thlarau a ni a. Pathian thlarau awmna apiangah zalenna a awm thin. Vawiin biakin kan lo hawn hian he biak buk hi Pathian awmna tur, Pathian chibai bukna tur kan tih lai hian a chibai buktu ten thlarau leh tih tak zetin Lalpa chibai buk ang u. Amah duh danin Lalpa hi chibai buk tawh ang u. Tin, keimahni nge pawi thlarau awmna kan nih avangin Pathian biakin kan ni tih hria ila. Chungah chuan kan taksa te pawhin i thianghlim ang u. Thianghlimna kawngah, tisa thianghlimna kawngah pawh in tlan zel ang u. Tin, chu thlarau thianghlim chuan Isua anpui a kan siam a tum a ni tih te hi i hre thar leh ang u. Tehkhin thu kan sawi leh lawk ang a tawp nan. Pathian thianghlimna thu hi Thlarau Thianghlim tih thianghlimna Isua an hmuia min siam dan mai. Min Pathian hnaih poh leh ka ti thin a, min Pathian hnaih poh leh Pathian thianghlim famkim hmaah chuan chhuan tur pakhat mah nei lo. Tirhkoh te ang khan, chaw nei te kha, Isai te ang mai Lalpa, hmui bawlhhlawh pumi ka ni, hmui bawlhhlawh pumi te zing awm ka ni a, mai ka chung a va pik em tiin, Mi Pathian nei apiang ten an tlin lo zia leh an fel lo zia te an hmu thin a. Mahse, chutiang mite nunah chuan miin Krista hmel an hmu thin. Chu chu laia sawi hi a ni. Keini chu Lalpa chhun emin a ti a ni. Keini chu thlarau awmna pianga zalenna awm kan zaiin hmai khuh loin darthlalang anga Lalpa chhun enin ropuina ropui zual zelin Isua mite Isua kha chutiang mite nunah chuan an hmu tlat. Mahse mahni nunah chuan Lalpa misual kan in ngai lo, Lalpa misual kan in min kalsan an ti tum si. Min Lalpa hnaih poh leh a tlin lo zia an hmu a. Mahse, a hnaihtu te kha Lal Isua'n Thlarau Thianghlim in lo chhun em a, mite Isua hmel an hmu tlat. Hei ka ti a thin a. Kan kan nau te ho an awm a, Kawra bial kan awm lai chuan thingtlangah bial kan han awp a, kum khat vel kan han awm tawh hi chuan kan uniform te hi mahni khua chuan a var em em mai a, kan eh kan bel te pawh hi a sen tha khawp mai a, Aizawl ah han kal ila kan um ngal khawp mai a ni. Kan bel te pawh hi a tla deuh rawt mai nia. Aizawl ka kal tak avanga pung tal thut ka ni miah lo. Aizawl ka kal tak avanga ka pension te pawh da ta thut a ni miah lo. Aizawlah chuan keini aia fai zawk, keini aia thianghlim zawk kha lo awm a, khang ho bulah khan kan lang bal tlat mai hi lo nia. Kan thiannu train a thawk hian en em inga uniform kha thar a thar lei leh tawh rawh, i belt te pawh kha thlah leh tawh rawh min lo ti thin a ni. Aizawl ka kal tak avang avanga bal thut ka ni mai lo, thingtlangah chuan i tuk mai ang, kan khuaah chuan a var ber a var ve ber vek a nia, mahse kei ai thianghlim zawk bulah chuan ka lang bal tlat. Kan ber te pawh hi a la a hla deuh rawh nghal zel thlak zel a ngai. London ah kan chhuk awm ve leh ta a. Aizawl ah pawh khan kan fai tawh leh London khan London khawlai te lo a lo thiang em em mai a, kan fate pawn an tlan a, inchhunga an rawn tlan lut a, khum an tlan lut a bar reng reng lo. Mizotir chhung an hiap pui a sawi ka hre chhuak thin a, hei kan thiante chuan an hre mai, hiap pui khawlai ah khan thu sawi nuam ni kha, khawvel chuan hiap pui khawlai ah fur lai thu sawi a. Khawlai kha a bawng en khanin a tam ve nasa sia bawng khan chhuah sia a thing dup deuh mai sia in khawlai te hi a tia lo hian khawlai chuan sawi chu measurement chuan a kha hmui tui pu kha a ni in khawlai te hi a chek tui hle mai hi engtikah nge tuipui lo thlen ang aw kan ti vawng vawng mai nen a tia la tang kha chuan kha chu lo a lo thianghlim em em mai kha ni kan thawmhnaw te hi a thar zuk thu ngai a var zuk zuk lei thar kha ngai nghal mai ni London ka kal tak avanga bal thut ka ni miah lo keini ai thianghlim zawk Keini aia khawpui fai zawk bulah chuan Aizawl a infai taka kan awm lai pawh khan a aia faiah chuan kan lang bal mai hi a lo ni a, kan lang ding deuh tlat. Pathian thianghlim famkim, Pathian thianghlim famkim pawlhlawmna reng reng nei lo mah min hnai taka darthlalang hma en chuan Engmahna tha pawh ni se Lalpa mi pawlhlawh ka ni, Lalpa mi tling lo ka ni tihna hi ringtute nunah a lo thleng thin a, mahse chu mite nunah chuan mi dangin Krista men an hmu thin. Chu chu englai thiangin ka thu sawi hi a ni. Chuvang chuan Krista chu nen hmel, chu mite chu chapo thei chuang mi an ni. Lal Isuan ngaih loh chuan eng anga fai pawh ni se bula awm a hreawm tak. Mahse, Pathian ngaihtute tak tak lah chu chapona tur a awm miah lo. Pathian thianghlim famkim hma chuan chhuan tur kan nei lo reng. Chu chu ngaihin a sawi hi, Lalpa chu thlarau chu ni a, Lalpa thlarau awm la piang ah zalen a awm. Keini chu kan zai hmai kha lovin darthlalang in Lalpa chu nen ropui la ka ropui zet Lal Isua anga awm turin thlarau thianghlim tih danglamin Ka lawm thin. Lalpan a thutiang mi thar zawk atan mal min sawm sa rawh se. Pathian zai na dawhkan hun ka duh a ni ni. Pathian fakna hna sa sila hi kan zai nei thei lo zai loh te pawh kha a tha zawk mai thei lo tawk kan nih avangin ani in hla te han sa sila sat chungin Pathian zai na dawhkan lawm thusawi na tur te kan nei tel. Biakinn tha tak Lalpa hmun pek avanga lawm thusawi na tur te kan nei. Eng kum zan zet mai he leh chen Lalpan min hruai avanga lawm thusawi na tur te pawh kan nei. A dik tak chuan hmun awlsam kha kan zir kawng kha ni reng lo. Helai hmuna ruang pali kan thlah liam kum te kha ka rilruah chuan a lo a lo awm huam huam a ni. Hun khirh tak, hun thim hun harsa tak kan zawh hun te kha awm tawh lo. Mahse Lalpa hi a tha em? Vawiin min hruai thlen duh Lalpa hi a tha em? Tam takin min kalsan tawh, tam takin min liamsan tawh. Vawiin ni thlen Lalpa'n kan nunna min chhuah thei Lalpa hi a tha em? Chuvang chuan Lalpa nen a lawm pui suih a, Lalpa nen a inhlan kha. Lalpa rawngbâwl turin siam thar leh ang thlarau bo te nena hruaikhawm turin a duh dan anga ama rawngbâwl turin vawiin hi an thar leh ang u. Tichuan hun tawpah tawngtaina te, malsawmna te kan sawi dawn nia. Lalpa Pathian nung leh Pathian engkim i thei. Khawngaihna vangin Lal Isua Krista kal tangin i chhandamna ropui tak dangin min hmuhtir a. Thlarau Thianghlim engkim i thei chu kan zin kawnga min puitu leh min hruaitu atan nangin min pe a. I khawngaihna kan dawng te hi kan han chhung kir a, kan han chhut let a. Lalpa van tam tehlul em lawmthu kan hrilh a che. Mimal nun te, kohhran te pawh hi kan zin kawng te hi chang chuan a chhuk chho thin a. A chang chuan in an inkawt ruang kan zawh hun te pawh awm thin. He kawnge pawh hun khirh tak hun harsa tak kan tawn tan lai pawhin an hnen a i awm zel a. Lalpa i kalsan ngai lova i liak fuh thin. Vawiin ni thlenga enkawlna ringtu ten kan chan te, kohhran ten kan chan te vang hian kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh a che. I malsawm hi kan chhiar sem lo, i rinawmzia hi kan puang. Keini ho hi rawngbâwl turin kan rawn inhlan thar leh a, i hmaah kan lo kun a, zah ngai thei tak Pathian hmaah zah ngaihna dilin kan rawn kun leh a, i hma lo kun te mamawh khah tharin an hnenah thlarau thianghlimin han chhun khah sak ang che. He kawra sipai te pawh a tharin rawngbâwl turin ti chak thar leh la. Khawtlangah Lalpa chheh vel midangte tana malsawm thlentu, midangte tana chi a al nun nun nawmna thlentu, midangte tana Lalpa an nun ti em tu an kawng ti em tu atan hmang ang che. Inthlanah vote nena hruaikhawmtu atan pawh nangin hmang ang che. Chutiang tur atan chuan he sipai Salvation Army Sialhawk Corps hi Kan hma kan zir kawng kan zawh leh zel a turah tun hma ai nasa sawt taiin i ram tan lo vangin min hmang la, min ti chak ang che. Kan puanin te min zauh sak la, Lalpa kan puanin te kan ban phak chin te pawh hi kan ban te pawh ram ta min tih zau sak la, kan ke pen te pawh hi min tih zau sak la, kan thlen pha lo te thleng thei turin kan ban pha lo te pawh ban phak zel thei tawh turin i Thlarau Thianghlimin nun tam langin min neih tir zel ang che. Vawiin kan fak che lawmthu kan hrilh nawn leh a che. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista thatna Tihvana kan Pathian Pathian engkim ti thei a hmangaihna leh Thlarau Thianghlim hi a kut a lengpuina duhawm tak te chu in zavai hnenah tun atanga chatuan thlengin a thar in awm zel rawh se. Amen. Kan lo chhuak tawh tur rawh se.